Thlirtute in zavain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh cheu a. I vawiinah Senior Department zirlai zirlai 33na ringtu mawhphurhna Retheite tanpui kawngah tih kan zir ho dawn a, Senior Department zirlai pahnih kan zir lova, inkhawmpui inbuatsaihna leh inkhawmpui ni te ni vangin zirlai awm lo vangin chawlh Pathian ni vawi hnih chu hei kan hmang ta lova, tichuan vawiin atang hian zirlai awm chhunzawm leh tawh a, zirlai kan zir chhunzawm leh dawn a ni. Pathian min hruaina a lawmawm hle mai a, hei inkhawm thei dinhmunah kan la ding lova, kan hripui avangin harsatna kan la tawk mek zel a ni a, chungah chuan hei Pathianin kawng min la hawnsak zel a, hei hi Senior Department zirtute leh zirtirtute leh puitling lam te pawna hlawkna atana in lo hman kan duh hle a, chu chu kan tawngtaina pawh a ni. Vawiinah hian kan ngaihthlak tak ang khan zirlai 33na kan zir dawn a, Bible chang chhiar tur a rawn tar chhuah te lo ngaithla ila. Mathaia bung 25 chang 40 atanga 45 a ni a, chang 45na a khaikhawmna hi kan chhiar mai ang e. Tin, ani chuan an hnenah, Ani chuan a rawn tih a hi Isua a ni. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, heng mite berte zinga mi pakhat chunga in ti lo chu ka chunga ti lo in ni, tiin a la chhang ang. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bungkua chang ruk atanga chang 11 hi a ni a, amaherawh chu vaiin ka chhiar lo mai ang e. Korin thawn hnihna bungkua chang ruk atangin amaherawh chu chutiang kawngah chuan theh tlem chuan a at tlem bawk ang a, theh tam chuan a at tam bawk ang. Mitinin ui chunga pe lovin Pek loh theih loh anga ngaia pe hek lovin an thinlunga an tum ang zelin pe theuh rawh se. Pathian chuan hlim taka petu a ni, a hmangaih ni. Pathian chuan hlim taka petu a ni, a hmangaih ni. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, i mi enkawlna leh i mi kaihhruaina duhawm tak avangin i rawngbawlna kan la chhunzawm thei a. I khawngaih malsawmna kan dawn leh kan chan zawng zawng avangin i hming kan fak a, lawmthu kan hrilh a che. Vawiina kan zirlai mal min sawm la, ngaithlatu zawng zawngte tana hlawkna leh chakna petu lo nih theihna turin I Thlarau Thianghlimin hriak min thih thar sak leh ang che. Kan hun leh keimahni i khawngaihna kutah inhlan chungin eng hi kan Lalpa Isua hming kan rawn dil a che. Amen. Kan sawi tak ang khan Pathian i vawi hnih zirlai awm loh avangin kan zir tawh lo va, chuan vawiinah hi kan han zir leh dawn a, zirlai 33na retheih te tanpui kawnga ringtute mawhphurhna kan zir dawn a, kan zirlai hi pawimawh hlawm khawp mai a. Tha tak mai a ni a, a taka hman chhuah nghal theih vek chi kan zir lai hi a ni a, chung avang chuan ngun takin lo ngaithlain midangte pawh lo ngaihthlak tam tir ila a hlawk hle in ka ring a ni. Ringtu mawhphurhna retheite tanpui kawngah Lal Isuan tehkhin thu a sawi a, mi hausa leh Lazara chungchang kha kan hre theuhin a rinawm a. Mi hausa kha a dam lai chuan a nuam sa em em a ni. Lazara erawh kha chu a rethei em em thung a. A rethei mai piah lamah khan harsatna lian tak a la neih chu panin a la bawm khat bawk a ni. Chutiang ang chuan hrehawm takin a hun kha a hmang a. Tichuan hun a rawn vei zel a, an lo thi ve ve ta a. An thih hnu nun erawh kha chu a inang lo em em a ni. Pakhat Abraham a ang chhungah a awm a, pakhat chu hrehawm tak na tak tuarin a awm thu kan hmu a ni. Kha tehkhin thu chungchangah pawh khan mi hausa kha a sualna em em Bible-in a ziak lem lo va, a sawi lem lo va, hriat tur pawh a awm lem lo a ni. Nimahsela thil pakhat a tihsual lian tak chu a bulah rethei tanpui ngai an awm reng a, a tanpui loh a kha a tihsual lian tak pakhat zinga mi chu a ni. Chuvang chuan Pathianina a duh a chu kan kiang vel leh kan chheh vela tanpui ngaite tanpui a hi a ni. Chu chu ringtute kan mawhphurhna a ni. Chumi chu mi hausa pawh khan a tih loh avangin Pathian ngaiin sual lian tak a ni a. Pathian thu zawm lova amah chauhin ngaihtuah nawmsakna tur ringawt a ngaihtuah avang khan hrem hmunah a tlak phah a nih a rinawm a ni. Chuvang chuan ringtute hian mi rethei zawkte hi kan ngaihsak a, an chungchangah hian mawhphurhna ka nei a ni tih hi kan inhriat a pawimawh hle a ni. Chu chu vawiinah kan zirlaia kan zir tur pawimawh tak pawh hi a ni. A thenkhatnaah tunge mi rethei chu? Mi rethei han tih hian a tehna hrang hrang awm theiin a rinawm a. Chungah chuan eng ber hi nge niang? Khawsakna a harsa te, rethei tih chuan sawifiah dan thiam a har em em mai a ni. Ram changkanga rethei kan tih anga te hi kan ram angah chuan a mi vantlang hi an ni pha ve leh tlat mai a. Chuti ang chuan rethei kan teh dan leh kan sawi dan pawh hi a inchen lo thei viau a ni. Eng pawh ni sela Bible-in a rethei tia a kawh tlangpui hi chu khawsak lama mi harsa te, ei leh in tur mumal nei lo te, ei leh bar zawnna kawnga harsatna tawk te hi mi rethei tia Bible-in a a sawi hi chu a ni deuh tlangpui thin a. Heng fahrah kan tih te, hmeithai, piangsual, rethei, chhiahhlawh kan han tih ang chi te hi a lar hle a ni. Chung ang zawng zawnga te pawh chu tanpui na mamawh an nih chuan rethei an ni vek mai. Amaherawh chu a pawimawh berah chuan kan tanpui na mamawhtu apiang te hi mi rethei chu an ni mai a ni. Hausa tak pawh hian mite tanpui an mamawh ve tho. Rilru lamah harsatna an nei thei a, taksa lamah harsatna an nei thei a, rilru chutiang chuan thlarau lamah pawh harsatna an nei ve tho mai a ni. Chutiang anga kan hmuh phaka tanpui ngai apiangte chu rethei kan tanpui turte chu ringtute tan chuan an ni. Ei leh bara harsatna tawk te, silh leh fen te, in leh lo nei lo te, mi harsa mi chhumchhia kan tih tam tak an awm a, chung ang zawng zawnga nena fawpkhawm vek chuan kan tanpuina mamawh apiang te hi mi rethei kan tanpui tur te chu an ni. A then hnihna ah rethei te tanpui hi Pathian lawm zawng a ni. Mi rethei tanpui hi Pathianin a duh a. Mi retheite tana malsawmna ni thei turin malsawmna pawh hi min vur fo thin a ni. Malsawmna chhiar senga, malsawmna chhiar thiama mi retheite tanpui tura keimahni kan luan chhuah ve hi Lalpan a duh a. Lal Isuan hun tawpa rorelna thu a sawiah khan mite ber chunga tih chu a chunga tih angin a ngaih thu a sawi a. Chuvang chuan mi retheite hi mi hausa avanga awm an ni a. Chung avang chuan mi hausa a nei nung zawk ten tanpui ngai ni a kan hriat te tanpui hi ringtuten a kan mawhphurhna a ni a. Chu chu Pathian lawm zawng tak a ni. Chuvang chuan kan neih kan ei khawp baka kan neih chuang liam kan la kawmpui hi chu kan nih dan tur a ni lo a ni tih hriat tur a ni. Chuvang chuan hetah kan thenawmah te, kan lam hnaiah te ei tur nei lo an awm reng laia keinina ei sen loh nei lo hum ṭun hi Pathian duh zawng a ni lo, Pathian lawm zawng a ni lo. A nei lo te hnenah kan neih sa peka hi Pathian lawm zawng a ni a, chu chu ringtutena kan mawhphurhna pawh a ni. Mother Teresa khan hetiang hian a sawi a, Heng Mi ang lo leh mi rethei tanpui ngaite hmelah hian Isua hmel ka hmu a ni, tiin a sawi thin a. Kan kut lo hi Pathianin kut dang a nei chuang lo tih hi a sawi fo thin a ni. Chu mi nuna chu ringtuten kan entawn atan hian a pawimawh hle in ka hria a. Retheite a tanpui theitu zawka kan ding a nih chuan a tanpui a hi kan mawhphurhna a ni. Chumi chu kan rilruah lo awm se, a pawimawh hle in ka hria a, retheite tanpui hi Pathian lawm zawng tak a nih avangin Pathian rawngbawla Pathian kan tih lawm theihna tur chuan mi retheite tanpui hi kan tih mak mawh kan mawhphurhna kan ko va innghat a ni. A pathumnaah retheite ngaihsak loh hi Pathian huat zawng a ni. A hma kan sawi let a letling chiah a kha a ni. Retheihte nek chepna leh tih duhdahna hmuhsitna leh endawngna te hi Mizoramah hian a hluar ve telh telh ta em mawni le aw tih tur hian a awm chang te hi awm thinin ka hria a. Han sawi fak fak tur chu tam lo mahse Engemaw chenah hi chuan khawtlang rorelna ah te, a kohhran ang te pawh han hmer tel ta ila, kohhrana rorelna angah te, ram anga rorelna ang te, pawl anga rorelna angah te engte pawh hian a ni ve deuh ta em man le tih tur hi chuan a awm tawh ni te hian a hriat a ni. Nimahsela, retheih te ngaihsak loh leh nek chep leh tih duh dah leh hmuhsit leh endawng a hi Pathian huat zawng tak a ni. Ringtuten chutiang rilru chu kan pu tur a ni lo a ni tih hi vawiinah hian kan zirlaiin chiang taka a sawi chu a ni. Retheite hmuhsit a tih duh dah a, an chan ai laksak phei hi chu Pathian hian a haw hle a ni. Bible-ah hian hmun tam takah mi retheite chan ai laksak chungchangte pawh a rawn sawi. Mizoramah corruption pawh a nasa lutuk tawh, eiruk te pawh a nasa em em tawh. Tunah hian Senior Department zirtur te pawh naupang te te kan la ni ka sawi fo tawh thin. Nakinah chuan Officer lian te, Politicians ropui tak tak te pawh kan la niin ka ring. Chung hunah chuan Lal Isua Krista avanga ei ru ve lo tura tun atanga in rilru in lo inbuatsaih lawk hi a pawimawhin ka hria chu chu kan sawi tel a ni. Dik lo taka rethei te rap bet chung si a, ropui taka i kut hmanga inthawina leh rimawi te nena I an tih chiam kha Pathianin a lawm lo. Amosa lehkhabu ah te kan hmu a, Isaia ziakah te pawh kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan retheite ngaihsak loh hmuhsit hi Lalpa huat zawng tak a ni. Ringtutena kan tih loh tawp tur a ni. Tichuan, thenlina Retheite tanpui chuan lawmman a hmu ang. Mi rethei khawngaih chuan Lalpa a puk tir a ni a, a thil tih that chu a rul ang tiin Bible-in a lo sawi. Chuvang chuan retheite kan tanpui hi a lo luang liam miah lo Pathian lamah. Pathian malsawmna dawnthlen pawh a lo ni zawk tlat mai a ni. Pathianin retheite tanpui chu kan sawi tak ang khan a lawm a, lawmman hi a pe ngei ngei dawn a ni tih hi Bible-in a sawi a ni. Mi retheite kan tanpuina ah hian insenthlawnna amaw kan ti fo thin a ni, mahse le insenthlawnna a ni lo. Pathian kan puktirna pakhat a ni. Hei hi a ropui lai tak leh Pathian thil phalna leh Pathian malsawmna rawn lanna chu a niin ka hria. Tin, Pathianin mal min sawm let dawn lo mahsela midangte tana malsawmna nih hi kan mawhphurhna a nih avangin tanpui ngai tanpui te chu kan tih ngei ngei tura ringtute chuan kan dah a pawimawh khawp mai. I mi rethei zawk te tanpui peih tak i nih hi a tha a, ringtute tih atan pawh a mawi a. Amah erawh chu ka sawi tak ang khan malsawmna dawn let leh beisei avang ngawr ngawr a mite tanpui erawh hi chu kan rilru put hmang a dik tawk lo thei a ni. Chuvang chuan Kan duty kan mawhphurhna chu miretheite ngaihsak tanpui hi nia, chu chu Pathianin lawmman a la pe dawn a, chu lawmmanna chu dawng dawn lo mai la kan tih tur a ni tih hria a, miretheite tanpui kawngah hian kan hran harh a pawimawh hlein ka hria. Tun ang laiah chuan Mizoram bik te pawh an thlir ta ila mi hausa tam tak eisen loh nei an awm. Nimahsela mi rethei ngaihsak miah lo tam tak an awm bawk chung zingah chuan chung ang chu Pathianin a lawm lo a ni tih hi kan hriat a tha awm e. A then ngana engtin nge retheite kan tanpui ang tiin pawi ngaiin a rawn sawi leh a, helai hi chu sawi fiah vak loin a chhiarin kan chhiar mai nge chiang zawk ang. Kan nei tam emaw kan nei tlem emaw kan nei ang angin midangte kan tanpui ang a pakhatna, a pahnihna, Mi kan tanpui turte dinhmun leh nunzia lam chhut hmasa vak vak loin tanpui ngai chu kan tanpui mai tur a ni. Hei hi pawimawh khawp mai. An mizia, an dinhmun, an khawsak phungte kan chhut vak vak a tanpui tlak lo a ngaih te hi kan nei thin. Khang ang an tlin lohna lai tak kha tanpui an ngaihna lai chu a ni thung si a ni tih lai te pawh hi kan thlir thiam a pawimawh khawp mai a. Mother Teresa bawk hian a tawngkam pakhat Ka hriat reng chu an rawn tar lang a, mi a fel leh a fel loh i ngaihtuah chuan tumah i khawngaih thei lo ang tih hi a sawi a, chumi chu an rawn ziak chhawng a, ka rilru awm reng a, mi nun kan va teh hmasak chuan mi hi an lo khawngaihthlak vak thin lo, ngeiawm te pawh hi an lo chang thei mai a ni. Mahse chung anga chu dawn lovin i midangte hi. Kan neih ang angin tanpui mai tur kan ni. A pathumna, tanpui ngai zawng zawng kan tanpui thei kher lo vang a, kan bula mi kan hmuh leh kan hriatte tanpui mai hi kan tih tur a ni. Mi tanpui kan duh tak tak chuan tanpui tur chu kan hmu em em ang. Kan ngaihtuah phawt chuan kan vengah kan thenawmah pawh an awmin a rinawm. A palina, kan theih tawk leh kan neih tawka tanpui mai tur a ni. Kan tih theih a nep avanga tanpui loh ngawt tur a ni lo. Tanpuina ah chuan an ṭam hmer khat lek pawh va pe ila. Tanpuina a nia kan rilruin a tanpui duhna atanga kan ti nih chuan a hlu tho tho a ni. Chuvang chuan kan pek tam leh tlem lam a ni lo. Kan theih ang tawka mite kan va tanpui a hi Lalpana a phut a chu a ni. A pangana, fak leh chawimawi beisei avangin mi kan tanpui tur a ni lo. Chutiang mi chuan Isua'n an lawmman an hmu zo tawh a tih a kha a ni. Miten fel min ti se, miten tha min ti se, miten thil phal min ti se tih avanga mite tanpui hi Lal Isua'n a lawm lem lo. Mi tuma inhre lo mahse tanpui ngaite chu kan tanpui tur A ni, kan zirlaite hi hriat a thiam bel rih ngawt a tawk lo, a taka nunpui tur chi leh a taka tih tur chi a nih avangin a taka hmang tangkaitu ni ila naktuk atang pawn vawiin tlai atang pawn a kan hman nghal theih a ni. Chuvang chuan a taka chi chhuak a tihpuitu kan ni tur a ni a, khawvela mi hlim ber te chu mi thil phal ber te hi an ni thin a ni. Thuvawn, thufingte bung 19 chang 70, Mirethei khawngaihtu chuan Lalpa puk tir a ni a. Mi thil tih that chu a rul ang. Kan zirlai te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.